tumpang chale Hrangbela bung samlina tuna mel chuan pusang chuan run in chunga limrol ni in kol alo chu ruala a limrol alo chu pui thin emni ti tur khopa limna run ngei tarle no pangte limtaka anui bok thin na runa chuan mangai tun mangai te kalsana wanga lungsewan kaya traprol aron chuak ta homa kholsanga po chuan a hrethiam lo kher mai kunchal chung chuan pachuan awamak ngai vele ifanu dama kanron hruai hole limtlangin kanlom zadon emo kan tilaya pilral kalkonga imangai te iliam san tak mai le engtin nge chungi reng khopui moi tu hi engtin nge kanlo chhon ta kangle antia chu a hla cham mi chuan me che ho chu rol to pa trap turin a velbel cha hi ani ta rima chu an thom hria apeng te chu lotlan khom zutin reng tlang khopa chuan zaidam boxin a hun lo anti laya mithi te khua anu pui fanau te aliam san mai zong reng tlang mipui te chuan an leinat hle tratula anga hleya chutianga pusang chona te in anin singsak vel lai chuan ko chu lungdua chuan Hrangbela te po upa zakhona ho chuan anron in chir thleng ve chia ko chu lungdua kholsang le ngenda wate mel an mutatlat mai chu Hrangbela te chu an hril hai tlang hleya zakhuna le Hrangbela chuan rang takin kholsang le ngenda chu an ko sang thoya ngenda wate thian dunin thil omdan an han sei chuan zakhuna chu atlak kara avamang an thlak le zel te lul em vele tin Hrangbela lusun mel ngui rai mai chu han mel wangwanga Pasalṭha chongitan in ngana tling mi angche itor ana mai lo hle ani ti hi kan hremek sia ahantia Hrangbela chuan khodang hoipa chuan amit tuinam lo tur eroin ain chum fanfana Hrangbela chuan chongi chu akal hran pui deuh nuwa apa chungchang thu chu a hrilta a chongi chu a thingthinga noka amai chu akut king nia hupin rol top chuan a trap chuak ta hom mai a leizon ten chu a rol an hriat chuan in chunga an tom thei ta ho lo maya an tlan chuaka chongi lama chuan an tlan chona chongin a leizon ten trap chungin alam an ron pan ti a hriat chuan an lama atlan ve thuaya chung unau thum te in mukhom lungsewan kaya an leizon nu lo let lom an tum mek laya an te atanga hmangai taka asura sanhoya an tha lo chei chat to tu aliam ta chuan an thinlung atina vong mai Hrangbela te tan po a hril hai thlak hlea lim takin an lo lomin an limtlang tura an ngai lain tuna zet jong panel om tak sakruang dai chuan a khum leizola meldang thisen lum puto lo ti hriat takin alo nga karang mai si thilom dan chu hriat thiam har an ti ta hlea chongite unau za chu kholama chuan chom lut bekin in chung an lut chu nu ber chuan kongka alo muaka a trap rol chuan retikni anei theidon lo emni ti tur khop anita a lusun mang an lungai tra hla chu in chunga chuan an bang lo ani bermai reng tlang lal le upa te po chuan far tlang lama thankhu mate kal chu thilni dan hril hriat thuai tha in an hri a far tlang kholama chuan tlangwal pani an tir chuak ta thuaya Hrangbela te ve thung chuan an pu sang chuana vui hun man zo vele a an kholam pan dai zong ti in thil ti mi nia an rot lova upa zakhuna le tlangwal zave lo ho masak phot relin thu an ti luta a an ni chongi te kho harna nem tu ni dan po thiam har an ti hlea valu pale Hrangbela le kholsang ate ngenda wate chu chambang om chhun an ni maya chu lian ate ina le thankhu mate in lama an pani ve a in thenin anin ngata pusang chuan a po chu an William chautia chuan sapui aron tlale tabok nen reng tlang Pasalṭha te le upate lalte chu an boy tak meu hi ani bermai chu sarang la chu a hoi sar khirla taka zan khata vok pani ngot ron se in reng tlang tlangwal ten an zimna po kozing tlangwal anin rol du ei lova valu pa chuan kutpal ni thei si in anun an chan thei ti a hria reng awangin an nau te chu lian le thankhu mate lo let le ma chuan tel arem ti lova anau te po chuan an valu pathu chu an zom thlapa heting hian sapui lam hoi chuan an ke an sep ta lo phota trik po an ti zui du ei si lo reng tlang lal chuan far tlang lal fa pa chu
alu tan sak mai atum ta chu than khu male chu lian ngai dan ani talo hlea Hrangbela te roin an tan chuan chu khua chu chu san thuai a that jok dona an hriat awangin tuk thuan ei khama anin siam sok soka ko jing lampan chuan an honal nala than khu male chu lian chuan lalle upate an ma chon ran thunga rengtlang lal sai khu ma chu than khu ma chuan lom vak mel pulem lo chuan a enkawlna ya lalpa ko jing ko Pasalṭhate du dan angkha ka du dan chu ani e fartlang lal fa pathil ti man hi apa kan phut ngei tur ani e ati char chara upamin chuan Pasalṭha fartlang kolen zile an Pasalṭhate hu hang na zila kan hriat kil gel thil ania induang chuan kalpuita ila mipui atuar tu tur kan ni asin le ahantia Pasalṭha than khu ma chu anui suka upamin chu mel ran chung chuan uai chu rengtlang upamin chuan fartlang lal chu ilau hle animo le do khua min ron chan don tho thowa lal fa palu lo tan sak tu khua te hi an rom nek don tho tho ti hi risha thiam phalo animo rengtlang tlangwal zawe don hian fartlang kho chunga an thin rimna thungrul chungchanga min thlo pasin le chu chu ngai poimoa uk sak pui du lomi ini ngat zongin rengtlang tlangwal te hi nangni hian in duangin in thun hoya in omtir to hau lowang le hei hi hreng ula kan ti tur hi keini pon kan ti angai ni ati ve ta sala upamin chuan thin rim hui sai lak chung chuan oi Pasalṭha ini na konga chuan upa mi po iza lo hle mai mo rengtlang kho chunga chuan nang i thi le dam no chu thlenga thu nei tu po iza ai nange le ati le takhera chu athu sei kher chuan chu liana mi thin ram tak thin adip tatlap maya upamin chu kokin i upamin nihna i chuan na te rethei nambil chungchanga ilulul isuana te hi ka khamta e keini chunga thu nei tu ninge ya i inhriat anu i du chuan mala in thu han pela ti ni le nang hi kan hlau ther te lo che nang wang hian tlangwal te po lom lovin an thin rim ru treu ani ti te hi i hre chai na nge le ati ve ta hroka than khu ma chuan chu lian chu alo khap thuaya rengtlang lal chu thle kha chung chuan kho chunga kho savet lak kan ni talove hi upamin rorel na hnuai chuan rengtlang lal meu hian khua i op ani tak ber hi le kan du na khua kan bel san chewanga kan hnu ero ron bi tir lo ula a hrisel ka be sei tariu mai ka ti tirole chuwa chuak phat te ang khai a hantia chu lian anen chuan man mo ho lova in herin rengtlang lal in chu an chua sana pusang chuan an pui fanau te in lam chu an panding ta pusang chuan an pui hne na chuan rengtlang khua chua san an tum thu te anni hne na chuan loin siam ula kan rolin chuak te u rengtlang lal le au pa te hian fartlang kholal fa pa hi alu an tan ani ngat zongin fartlang ko Pasalṭhaten in kho hi an ron chui zui ngei don cheu ani keini kan om lo zongin in chung ko veng tu tur tu ma anom to don lova zan in zan laya khua chu san turin lowin ring reng ang cheu in paru ro ero atul huna kan bel kho hian kan suan mai angai ome an hantia pusang chuna nu pui fanau te po pa ber sunlim ani na po sei thei ani talo Hrangbela point chongin hena athu tiam ti hlotlin tum hle ma se apa boral na chuan an kar hun apo fan le angai tatlat maya angai tu na po asengin amang ang ve kher mai chuti line fartlang lal butut zet thin rim chuan rengtlang khawtlang asui zui du ngei don ani tila achiang sia chu chuan angai tu na pangking po atibai renga heti lai ero chuan than khu male chu lian ate om ero in athla chu le lamjong takin atimuang te choka ko jing khua point boina atok lo ani bi khau lo zong hun kho palai thuron ken chuan leido khua aron chal tarup mai sia anu lokala ko jing mi pathum ngot ral kutura an han lu tamai chuan ko jing lal thin adip tariu maya zan kha chu lal chuan upate le walu pate Pasalṭhate chu a ina a ko khom tarupa upamin chuan ti hian thu aron lakai tarenga khaile hei kan soi kher ngai talo chuan zomun khwa chuan leido khua min ron chal ta ka china mi pathum ngot kan chan ta a kan lal chuan ngoi reng trolin a hre talo ani ber mai rorala che chu emo zomun kho hu bar tum emo hi kan chan let na tha ani don tariwa kan hriat na chuan lalin chunga thukhel turin min throi khom ta chu ania
Pasalṭha le valupa te chuan inrem rot na te chu an bil fel te un a han tia valupa rorel thiam tak chakpoi thla kal zel dik tak lon chema chuan tlakar pa in poinam hian thu tak la tak emo an ngai dan ni lova emo an thin ti thong thila emo tlakar mai hi an hrat hle ani kan jom hun khua te hrep chuan wa san lak min ti khot lai do ne kati konge patling in tluak fi min ngai tona han mangang o a han tia upate le pasalṭha te chuan athu soi tur an benga an lo do ta thupa valupa hlon chema chuan men nur nai pa chuan avai bel a han beng thanuap nuapa poi ran lu bing tia min zuam chen te an tan an kam chet leuna ni reng po hi a kham om ta e ko jing tlangwal ten kan tia pui khua chu seilo selesi sang sari khua po ni se kan to te asai leilonge seifa te duam na hian kan thlazar adip ta hleya chakpoi ni to lova thlangtla ten sailo nam khua kan bel nuwa chibil in thirna chuan min chu long awangin khothar neya rorel na hnoya mi rangte ni hlo tho kan ni ve bok alom mo luseirama piang kan tu le kan faten seifa te dan zuin pian tirata ral chem huma chermei choi mi pafate kan ni khamo lusei zirang tam tak kan huwa kan thne hle luye chu awang tak te chuan poi khua ti te jinga po zolbuk neya thu thatin reng infana huna kan valu pate khua plat poi nam jing ro rowa kan ni himo konge kan tual chai puite raw thaleng min awreng tu te chu I han chu azalen dom to tiang u rorala chain ma la phot ila jamun khua bi tur tlangwal pathum tirila athome anche ji engkim bi masak ni chela chumi anthil mu le ria dan azir chuan chechuak mai ila athome tin karunin khap thluder mai heng rorel te hi athabere tin katang hau lo thungania antia lalchu aron bungat ngata pasalṭha te le valupa te point an pom thuin an ron clip ve ta sapa tumor an bok fel ta boka zomun kho en thlatur chuan tlangwal zon jang tak tak pathum an tir chu tur te chu an thlang fel ta tlangwal te po chu lengi te run sang kai turin ko jinglal in chung chu an chu san ta dia furwa tuitlak lai ngang ani na chuan ko hoi ati toy tuk mai kolai achiu koi jek zuka rengtlang ko chu sana ko jing panta than khu mate chung ko le chu lianate chungi te chuan janthum ngot ko jing le rengtlang in kara riamun an sualani jing ni jung chuak sen sung mai kara ko jing ko chua chuan an hoi por phang hloma chungi po chuan hrangbela te wang kolung do ngei mai a han chuan nui sakin pasalṭha tuna jong inhaya karon om to done kan taksa leng dun theilo ma sila ko khata jong ke me chi om nem takhian thlamon na kan nei asin atiril ruwong vong mai ko chung pana chu lian ale anaw chon kulate pen lu chat chu amel zui vong heti mekla hian hrangbela te point chulram an kal chu an u zalama nen chuan kholam panin an ho ve me kani zalama chuan hrangbela hena chuan taite kan khua ron nei sil reng tu zong hun khua te hi engtin emo chuan kan ti chu angai donin kawa hreem zanin chu lal point min ko khom le ngei po karing hle ani an ti chat chara hrangbela chuan ani khop mai tiro kan en thatu ten thu an ron nei thar thuain karinge alo ti ve bawa chuti an unaw chowa chulram fe konga tlai to tak noya an thlek ton bek lai chuan an sakloka thom lo chuak chuan an unaw beng a khorot azar mai chu thom lo chuak chu Suzuki ra dra thom ani tlat maya hrangbela chuan a u zalama hena chuan oi ka u elai hi molbuk tlang sajungong hlapmun ani tlat maya sajungong hlapmu hi Suzukian an pandu hle thin aluni don hi elai muna hian sajuk an kapnol nol mai zel sia konge ive nai chin tiang miang a han tia zalama chuan niang miang le kutlong ota kan hon lo na ani email takin ti in Suzuki rut na mun lampan chuan an unaw chuan film khur takin an kun pheita da Sazuk po laki rut ringin hrangbela te unaw thom dim tak main an han ve zet zong Sazuk po karlova an nei theita a hrangbela chuan a u zalama chu kap turin han thlek zavin alu han bu khum tangat mai zalama po chuan Sazuk ngong hlapmuna zukzal tlamiel miel lai akha to karun dak chu karun kiule rut thin chu han tin ta wangwanga
asilai an met puak ta dop mai Hrangbela chuan asilai chu inring veran chungin sajuk a uin aka chuan zok chu chik taka lo en reng ania an mu phak lova zuang liam ta sajuk atal rik rum rual chuan Hrangbela chu atomna atangin aduk chuak zok mai sajuk lama chuan rangle chak tak mai chuan adok chuak phei puata zalama po chuan ranglutukin asilai so ngalin Hrangbela chu aron thlau bi khawlo sajukin an pia mualte tuna an omna lai aya niam jok atlan kai tur chu Hrangbela chuan an kap ve ta thor maya sajuk tan lai chu apai tanok nok mai juk chalmeu chuan luk ngal top atum hau bik lova chaktaka tlan thei to bik lo chuan mualte a chuan a herliam ta tho mai zalama lo thleng ta chuan taite awamak ngai vele kap thel chuan kain shelova katumna lai atak ero thal ka thla fu talo anima na le atlan le thei tlat mai kha thilmak tak zong ani e hantia nangi thla khan enge omzia anei vedan ni ta chule aron ti hel hola Hrangbela chuan apai noka adul emo anaka emo chuan kasaifu ani karing ti in silai an so vele zata zalama chuan an ka na mun lam an bi uluk le deuh chuan thisen alo pernia chu amua chik zokin azun liam na mun atanga tran alak le na mun ma te chu an bi chiang le ta zuala sajuk hliam po chu anakhat le ani ti chu anu ma chuan an mu thiam tamaya thok lak sang sang pa chuan vaibel abeng tamol mola an chuang kai thuaya apakhuli luya Hrangbela point a u chu sajuk aka ve na huna chuan lo ngakin an kana mun ma le a che vel te chu han bi kol veya sajuk chu adul vela akap nge ni in arin zon theya apainok na huna chuan thisen thum zet tur alo botun mai amu chuan Hrangbela chuan khaile he sa hi akal thui karing ta ho lo mai kati tite khothim ma hian man itum te ang a hantia zalama po chuan anaw lo nga na mun bulvela thisen lo omno ite chu han bi ve thuaka chumi nuwa chuan samak tak zong ani phot mai kha thalla voi ni ngot kan thla nuwa po alat lumai lo zong thilmak tak zong ani hi tin alo phun ve sapani Hrangbela le zalama chuan sajuk nu chu an han bi zui ngia nuwa po an nang ching mai thei ta ho lo maya zalama chuan taite kan sa chan hian min khothim nan don tlat mai thal kan thla a man mai thei oma omin man mai silo chon he chen kan chui zui ta chu ani ta siale he thil zong mak tak zong ani e engtia ti zom si ni in langta chu mo a hantia Hrangbela chuan kan ti ta sa alom mo kan nang chi ngei tur ni mi param chuak chu chungten min ron ngai ven lutuk lo tura ingai ti ang khai hetia che tho hi chu kan laklo apianga kan ti dan thala ani ti chu an hria hi chu kan hla tur ani love a hantia zalama chuan lu lo buk ngat pa chuan niang tin malam bi in Hrangbela ka chep mek chu azui ve ta zata thui moi tok tak an han bi zui le nu chuan an mango phardoi mai buk mun kholal do hrenga khoram nena anin rina thlen ma choi wongo pui chunga chuan silai puak thang khok roi mai thom an hreta Hrangbela chuan oi kau kan sa lai chunga thal thla tu an om tamai emni chule helai kan ramwal sin ani dana hian kan khomi tu emoram chuak ten an lo nang fu po ani ma na le antia zalama chuan alo bungata tite ipan thuai phot tiang khai nu martin zon na mun lam atanga sila hiron puak ania kan chian thuai lo chuan kan sa hi kan chan jok theidonin alang taria ve antia Hrangbela le zalama chuan chak takin thom nei ho silo chuan silai po na zon chu an panding nala ngopui chung chimlam hret korte an han kai chia chuan mihring tong long thom an threta a zalama chuan oi mi an than hem mel mange konge kan saliam chunga kutla ka thalo thla ve tu te chu tu tinge mo anni chu ichian te re ngang khai ti in chung mi te thom lo chuna chu apanding ta zata zalama te una vin chung mi te an mu thei meu chuan khua poin thim a hlat to lo hle mai zalama chuan chung mi te chu an khomi le sa anni lo ti chu a hrathiam ta thuaya chung mi te chu an han pan nei chata thom dim du to bik lo chuan o a han thian taka ka kha kan saliam min lo phet luk sakreng alo ni mole puteu sala aliana
kan vain kan chan ho anga do tlingtlang takin kan hawtlang mai ang chu a hrim thua khojing ram valchina engtitia lotlalu tamai nge mo inni chule tu khole tui aliak chunge ni inni chule a hantia chungmi te chu zalama chuan anai phei tangata sajuk chunga ake an hlan kai ngat lai chuan zalama chuan chungmi te chu fia takin amuto ani buk mun kho pasalṭha kap chola chuan oi shanlu bing poi tein kan saphe thluk sa kasa ti in I chhal ta veimo isa ani tak tak ngut emo chu keini mi som kan nia nang ni pakhat lekhian kasa phe thluk chunga ike ingat ngam elo ati ta churu chura zalama chuan khojing shrum tung mi sang zalama kan ngai kasaliam hi intam le ka tlem lam awanga ka hlat san thiang ani ka hre ho lo mai ka ti poiliana fapa salsari te jinga mi hian kasamin phe thluk saktu te hi chungtlak zonga kam che la ka tum love aron ti thop ta sat maya chungmi te chuan chu aming chal kher zong an lo hre na me mai buk mun pasalṭha kap chola chuan abuluk a chhuat amo mai peka ekai englama po chu lo ni ro sek sek sela kasa chunga ike ilan kan kha ilathla ani lo chuan I bob chop khan ka phibal sakang se chu chu I thlang ani ale ka thu chu han oi lo chin ta che aron ti le ta nguta zalama chuan dei de thui in lati cheu chule lusei nam zeranga mi saka sa chu turin in lo in zirtir thin ani ero chuan lu chan na ani asin ati ve ta kholmaya kap chola chuan asilai chu pasalṭha chu ka let top tum chuan api mai tang chuan o chang fak main chu jong pasalṭha tum du ting su khai ani lo chuan ishoka khan kathalfang ka thiat don ania aron ti ta khau maya chulam anhan hoi chu palian tok tak sekphir fat mai a oma sapui hamna avelam zonga income ro mai chu an mutamaya buk mun tlangwal te chu an tol dor thei hial mai chu pasalṭha chu atlang thandan an lo hre na me maya lusela te point an lo ruk em ani ti chu tu te ma chu hril hriat le chuan ngai an om reng lo valupa chalbunga chuan hrangbela aron ti chuak phonga hrangbela chuan thop sat fia kal chuan I hredike in ma sajukha arab tu khojing pasalṭha ka u zalama ka hlim ngei ania ka u nen hian kan ron ji ngei bokani an tingata chu ang ema in chona chu mi pafa te in ma chonna ala a hriat ngai lo thil ngei mi ani leng te chawin an soi om to ka an rin thu ani tlat chi ani kap chola chuan asilai chu ron hersonin poya I thichak ani te chek aniang chu khonge I thluak te chu phindar vek khopin kan sai te ang che chu katan ngam lo turmia min ngain min tham lo ngam amo ati pa chuan hrangbela chal aron holchil sat tamaya asilai satam tak alo phe thluk to na le sale ral ma puak lo ngai reng lo chu amet per tamaya zalama me po alo I bzok ve hial maya ma se hrangbela lu deng dar vek tura an ruat silai per ta si chu athom anata ho lo mai le puak lovin a per khap ringota kap chola le anaw te mit mu chu apok chuak don emoti tur ani ta hil mai hrangbela chuan ranglu tukin athal chu alek chuak zoka kha keima bui mei toy ve thung o ti in silai ama tin chil tu shoka chuan athal fang chu athlok tlang ta zok maya buk mun khomi rang me po ashoka thal fang thlok atlang na anung lama hirse thingkunga abur phe tangar ngar mai chuan mithi te khua atir liamani ti chu alan sin tir kher mai ani chu aming pual ru maya reilotia chuan atluthum ta dupa hrangbela chuan buk mun khotlang wal te chu ma chon zongin ahanin herlea midang fiangam in lo memle ahan ti zui ta cheu maya hemi tuma ero hi chuan buk mun tlang wal te chu trik tingam tuma an om talovani zalama chu ronin herin taite atoke buk mun tlang wal teu in pasalṭha ruang zon hin hota ula in la le a chekoi te na chuan thudik tak han thlenang cheu mi konga anuk sak zonga din fo sha te chuan ahun hmangin mithi te kho an kai thina ni ti hi hria ula he in pasalṭha sila ero kan khom anga in lalin emo achung ten emo senu fa in ron tlan ro se kan khochunga emo kan unaw mi te chunga emo ngai to na diklo in putur ani lo achuti lo wamin e plate ani chuan ral chem lenin kan chengrang apuk anga ani mai alom le chu ka thu sa cheu ania in lal hena chuan
kam kim takin hei hi ron tho tang cheu mi sang mani kuang lo nor sa te chuan antil te a pen sak tu an tong fo thina heti aso khok an tur ta hi an dir lo fo reng ani chungmi te chu ahun main mi thi te khua an loi pha fo thin ani nun na lut tu te mi mai za na nei te hi Pasalṭha dik tak te zia tur ania chutiang mi hoi hom chu thin te chuan an nun an choi moya an nu le an pa te an choi moi thin ani ti hi reng ang cheu khaile ho to ro ule an tia buk mun walu pa chuan Pasalṭha teu in ti lo top tur thil in ti e kan Pasalṭha ruangin a thiana u naute adin na dan tur la hriat reng chuan le kozing khua te phing chil tur hian Pasalṭha ai su ka te lon ke wate le buk mun tlangwal te an ron thok chuak nge yang le sila in hreng ta le kan Pasalṭha in tha ta ka wang hian in do in chau ti na la ani reng chuan le an tia Hrangbela chuan aral chem a pot dok thuta kap chola ngong chu azai zui le ta bor maya azai chum ta maya ake ding lama kap chola ruang rap chung chuan buk mun tlangwal te lam hoi chuan kap chola lubung chu alek kang meng hru tamai inlal chuan thudik in thlen nu mana achau ani chuan kozing tlangwal te le zalma te unaw salsari te hi ron epula indona mola chuan ralchem kan vilik anga tinia tin buk mun tlangwal te chu han hle kwala chuta an lam hoi chuan ti hian mi rang te ne tu jok nia an hoi sen na le ming than na pawpui thin ten an cham thin nge chu aron au puita ze rang puan bang shum tung ka zal dinge malso hlinan ralchem ka tok ding mo pawna el ol mi rang shum tung bui mei toya donamo dola kan salsari shum tung walte sainamo ral tomnan ka chengrang a audinge ati tali ali mai he a rol le hla cham hian lo anei lo tila alan chen tir hlea he auri le hla thu hian buk mun tlangwal te chel chu aziat kher mai anni chuan an ngam lo mi kol una wantong tila an chiang hle towa akai oi tam jok mi pafate anni na chungin an hnung tol rok hi ani ber mai Hrangbela chuan buk mun tlangwal te chu an mel kol le dandana khaile kholama chuan in Pasalṭha chapo luat awangte lusai Pasalṭha ti amoi lo ati awanga luchan ta ruang chu hopui ta ula keinin alu chu salama tarin lal palai te lo thlen lo ngak dang bi beite se hantia buk mun khotlangwal te chuan thinlung na le thinrim tak chuan an Pasalṭha ruang chu zonin anin siam thoya me cherchin buk mun kholama chuan anin sir hota dia zalama te una point muang lovin sajuk bople dar akochung le alu te chu kengin an mani kholam an panta ani reng tlang ko Pasalṭha shum lian mi rang pani ngoten kozing khua an ron bel du chu kozing lal chuan alo lom thiam hlea chu achapa chuan an khonula mel thani mai tur chungi te chung kwa an ron kai vele ta zel chuan lal le upa te ati hlim hle Hrangbela te ina chuan chungi te chung kwa anin ngat lut tarup maya Hrangbela nu le afarnu te chuan an lo lom hle mai Hrangbela nu pilian sangi le chungi te an hanin mu chu anin pom thlopa lom awanga bianga mitui luang nge chungin Hrangbela nu chuan chemte kafanu tuna jong nang le ichungte ka ngai le ka hriat reng thin tenen tual khata kan leng za le tur chu ka valom tak em khuanun kan chunga za ngai tila alang renga kozing nal hoi sin le ngil nei hian alo lom bok cheu hian kan chung kwa chuan kan lo lom tak meu cheu ani alo ti siama chung ko hlim awanga mitui tlak na hial thlen tu te an hlimna bel sa tu atan chuan ko chualama chuan ti hian sajuk hlado chamtu an ron om talia li mai reu ngen buan bang phai ki bom ka zal dinge rol than rol delan ka sakming thang he huwe runan e zalnan chunun sumtual rak phiat ulo kolan varpame laibang moyan kati roline alu rakzut ulo aron ti tara iraya silai chu voi ni lai aronin chon ta ota silai puak thang khok are main mi rangram muten tlang an thom bo lain aron zom le zata ka chai o shum tung ameng kure ran bil rak chem tokna mo i mikol than sakming lam tluang an e lam namo mi rang thiam thaye ti mi wa bo la cham aron rile tamaya chu bo la cham mi chu silai pokin aron kha chil zui le ta dupa
ko jing mipui in lum atanga ko chualam thom benga khuap thup tu te chu thom chuan an beng a ver chiang kher mai thilengkim hre thiam chin to te chu an thuding ot hlom hi ani tabir maya an thil ti lai te chu tu te po chuan an chol taduka heta meu hi chuan hlo tur an mulhom emni chuni ti turin anin melkol shu shu hloma tun huna meu hi chuan la le upa te meu po an bang bawtlang kher mai lal chuan tlanga pa te ra chu mel rulin kan pasalṭha chu achin vachin te khai engtitia bo hla te chu ron chamtel tangot nge anni chu le anni chuan khua chu ron kai thoi ro se atita ka chuan tlanga pa po tho thang thatakin ko chualama chuan atek chuak thuaya zalamate unau point annawa bohla cham rol an hriat khan rang takin ko chualam an pan thuaya zalamale hrangbela te unau te po chuan annawa bohla cham thom an hriat khan rang takin ko chualam an pan ta thuaya anni hen sajuk an ka pani ti an siana wangin anni pani runga chuan an ron hon seng don lovani tila chu an hreran ani bomrang ta sa sapur honana an lohman to la tha chun chun tenen chuan ko chualam an pan thuaya an unau tenen ko chua an hanin mu meu chu an ro puina azolin an hlimtlang kher mai